Mi rilru dik chuan engkimah thil a dikna lai a hmu a, mi rilru dik lo erawh chuan engkimah thil fel lo lai a hmu thin. Mi relna avang leh i thil tawn avang khan buai duh suh. I ngaihven duh loh chuan tih theih an nei bik lo. Zaidamna dik tak chu hre reng chunga bengngawnna leh hmu reng chunga mitdelna a ni. I chiktu che kha haw suh, a tluk lohna zawnah bak a i chik ngai lovang che. Nangmah i inhneh theih hunah meuh chuan hneh theih loh i nei tawh lovang. Mahni inrin tawkna hi hlawhtlinna kailawn rap hi hmasa ber a ni. Kan hma huna thil lo thleng te hi kan duhthlanna rah a ni thin. Kan ngaihtuahna, kan thusawi leh kan thil tih te hian kan hma huna duan avang hian uluk takin i ngaihtuahna kha hmang thin ang che. Mi tha tak ni tum la, mahse finfiah tumin i hun kha khawh ral kher duh suh. I ngaihtuahna i thlak khan engkim i thlak thei. Sakeiin sakhi a um hian a um phak loh tum a tam zawk. A chhan chu sakei chu a chaw vawi khat ei hmu tur a tlan a ni a, sakhi erawh chu a nunna humhim tur a tlan a ni. I nunah khan i tlan chhan a zirin i tlan chakin i tlan muang ang. Inthlak danglam hi a hrehawm ngai lo, inthlak danglam hrehna hi a hrehawm zawk. Engthawlna hi khawiah nge a awm? Kan nun ata kan liam tir apiang hian engthawlna kan nei belh thin. Mi chak chuan tumah a hnuk hniam ngai lova, a khai chhuak zawk thin. Nun hi exam har ber a ni. Mi tam tak an lo hlawhchham tawh thin. A chhan chu midang an entawn avangin mitin hian exam question paper hrang theuh kan dawng tlat si a ni. Nun tha leh tha lo hi tuman kan dawng hran lova, nun kan dawng tawp a, a that leh that loh erawh chu kan kutah a awm. Kan kut tin a lo sei hian kan kut tin lo chhuahna ku chung tang kan tan ngai lo. Inhriat thiam lohna a lo awm hian i rilru dik lohna chu tan la, inlaichinna kha tan kher a ngai lo. I tawngkam nem pakhat khan tu emaw nun a ti danglam thei.